Chibai vek ule video tharnen karon le ta a tungchum video a chuan Hlawhtlinna a hriat lar tak company chi hrang pathum din alo ni dan kan soi lenga en company tinge ani ti kan soi ngal don no wangin khongain video hi a top thleng milo en sak ve sham don nia Steve Chen Chetharli le Jawai Karimate Shian ho hi online transaction company PayPal le thok thin ania Chen le Karim hi computer science zirchhuak ni in Harley po hi university design zirchhuak ania zirnala ma po an thlen sa na wang hian an tum po asang rem hle maya kumsang hi pali Super Bowl hunlai ania Michael Jackson a unaw nu Janet Jackson ni chu stage a chi sual palin aduai na om alo lang thui dewa chu a che chuan na mu ve tum chuan Karima chuan internet a han zong kwala ma se khoya ma mu tur alo om lova hei baka hian a video endu dang po a pulo awangin an hrian ho pathum hian idea thatak an nei chowa online atanga video call changa ngai zong zon na dating site chu an han Siamchhuak ve a ma se an site chuan du anga ma ason lo awang chuan mi mel hriat hlawhtna nula mel thave deuh dular za hlawha an mani video upload turten an roi mana ma se chu ti chungpo a an hlawhthlin lo awangin an dating site chu mi tu po in an video du ang an upload theihna an thak dang lam ta a chuta tang chuan hlawhtling chhovin tuna ka video yen mek na YouTube chu Siamchhuak alo ni ta a an thian ho zing ami jawetan April ni som ni pathum sang ni panga a San Diego sa huana omlai a post chu YouTube a video upload ma sakber shed reng tur ani a Ronaldinho an Nike pheikhok afak na video chu YouTube pa 1 million views tling ma saber an he an thian ho hian October ni kwa sang ni paruka dollar billion khat chuangin Google hena YouTube hi an thalta ani Dr. John Pemberton hi kumsang khazaria thunlaya Dr. Lar takani vetrina civil war on chuan a doctor ni na chu bansanin sipai ni turin a thokchuak ve a indo na hmun a han thlen chuan van duai thak takin a che suala sa pho chempui sei barat sa hliam ani a thinge ngei turangai ani awangin a hnukcha ma a hliam lo chhok tu atan damdoi chak tak morphine chu an pe a maktak main adam chuak le hlawa civil war a zo nu chuan bultran na thar nei le turin an chung ko in Atlanta a an pema pharmaceutical pharma senior member ni in media te chuan John lab chu US a lab chaber pol ni angin an soi he a chumi nu chuan John chu Atlanta a Dr. Larber Paul aron ni chowa amai ro chu John chuan adam chuan adam doi chak tak morphine chu wan doi thak takin a edik chhawchana angol veina chu nimna manga ti dam na tur azong kwala chuta tang chuan cold drink Siamchhuakin alaina hnai le asipai champui thin te hena a supply kwal thina a supply china chuan du viau ma se adu ang taka ma ason lo awangin a Siamchhuana man ruwa chu a thak ta a chuta tang chuan tunlaya cold drinks brand kan hriat la tak Coca-Cola brand chu din alo ni ta a Coca-Cola company hi tuna chuan dollar billion somsari pali a hlu ani tong he ani ato berna chuan Germany rama puanta thin chu kwa atanga lo seilen una pani in company Hlawhtling tak andin chawdan le a Phena an unaw in melmak na chanchin lampang ani a an min kan soipo hian in roi mai theya Rudolf Dassler hi kumsang khazaria songkwa pariat apiang ni in ama aya kumhni anaw pang unaw pa Adidas lar nei boka puanta thin chung kwa ni ma se an duang takama an son lo awangin an pa ber chuan pheikhok siam azir ve tana chumi nu chuan kumsang khazikwa som pathuma anaw jok Adidas lar chuan chang ur azir ve a azir zo nu chuan chang ur lamaya pheikhok siam atui jok awang chuan apabula pheikhok siam zir ve turin akala ahan zir chho chuan in khemi ten an pheikhok buna zira anin khe dana danglam thin ti chu a hre chuak ve a Indopui pakhat top tran hunlaya kumkhat don sipaya tranzo nu chuan adia chuan ama pheikhok company tur din atum ve a adia hian anu insuk na ruma tangin pheikhok siam chu azir thina Indopui pakhat na zo nu deu Germany ram re theih hunlai kha ani awangin manrua po anei cha raw hle a mase parem she takani awangin manrua mu khom ang chu man tangkai tumin sipai helmet chia le parachute te chu a pheikhok siam na manrua bultran na tangkai tak ani a
Adia chuan infiam mi tena an man tur pheikhawk siamchhuak turin mathlir fia tak ani awangin manro a hmu ang chu hmang tangkain a thok rim hle a una pa Rudolfa ero hi chu police ni tumma se anaw adia company chu July ni khat sangkha zakua somni pathuma pui turin a zom ve a kumkhat nuwa chuan Dassler Brother Factory chu hongin sports shoe chi hrang an siamchhuaktana kumsangkha zakua somthum palia adia chu kumsomthum pali ani lain kumsom parukano pangnula nen anin neya American changwal infiam mi Jesse Owenson adia pheikhawk siam bun chunga gold medal pali a han chakpui atang chuan mi hriat Hlawhtlanin Germany rampon lama po an lar chho ve thana mase indo pui panhina aron thlen chuan an tlak chiat na tur aron in tranta a lo theih lovin Rudy chu sipai atang turin ti ania adia ero hi chu factory a pheikhawk siam tur la phalsak ani a Rudy chuan sipai than aya pheikhawk siam adu zawk awang chuan a helta than hle a Rudy chu a unak pa adia chuan company chu ama a pum bilvek atum ta ni in a hria a anin unaw na din hun po a chatran hle a indo pui top don nei chuan Rudy chuan sipai atanga bana du awanga a hel awangin tantir ani a thakhat don an tantir mana indo pui top nu chuan Rudy an sipaya a tran chunga adian alo enkol chu angai dan ani lo hle a kumsa khat zakwa somli pariata Rudolf chuan factory na thok mun thuma thena mun khat tenen factory chu chuasanin ama company Puma chu adin ve a Adidas lar chuan a hming kai toy Adidas pheikhawk company chu adin ve boka March sangkha zakwa somli pakwa adi chuan tunlaya kan hriat lar tak stripe pathum chu muchuakin logo an hmangzuita a Adidas hi tuna chuan dollar billion som paruk point riat a hlu ni in Puma ero hi chu billion pound nga chuang a hlu ani ve thung ani Muna milo ti sak ve ni chuan hetaka video da hi khonga in milo en sak ve da